Venezuela ramchunga construction site mun pakhat hi run langin mi pakhathian ako worker Dimitri nena chuan adam doi zot thin kha ala zuarem ti chuan alo zot Dimitri chuan a thian pa chu mun pakhata hian hruain aroi thei thil zor pink powder chu aron phor chuaka ma se anin chiu na tur ber hriau chu alo kol to tlat lo an omna vel nasa taka azon kwal nu chuan tui chekara hian in chiu na pakhat hi avam pu chuak nol mai ama mo na asan to ema wangin a thiang hlim le thiang hlim lo po chu angai tua chang to lo andam doi chuan injectionin ni ko hrelo chuan a om zui nga la chutiang chi chuan a ko worker pa po chuan aron ti zui vele bok chotulama chuan ko worker pa po chu ron har chuakin a thian pa Dimitri chu banglam pang hoi zonga alo ding khur ngot mai chu awap muwa Dimitri chu wa avin alamaron hoi chu rap om takani amit chu alo sen vek maya ramsakol sen an soyang mai chuan alama chu ron tlan phein a thian pa ko worker pa chu ase zuita ani ko worker pa chu construction site polama chun tlan chuakin Dimitri virus kai chu a the dar zuita ani asin churun in thlakin tlangram khote takte pakhata hian Dr. Adan chuan afapa Miguel chu apite bula kar top mang turin alo kaltir me ka Dr. Adan hian anupui asun do hlota wangin anun chu ala boy hle a afapa po chu ngai view ma se apite bula omtir chu atrulin a reboxia hetia muk taka arilru alo kom mek lai hian an then ompa Johnny chuan zanria ken pui tur chuan arun soma Johnny ni pui anai chuan an eitur siam te chu adu zong ani le ni lo te chu lo zotin du sak takin ei sak treu tur chuan alo hril in lama ho nu chuan alung chu alen hle maya anupui dam laia hlim taka an om thin dan te chu angai tu le ta anupui hi cancer na na wanga boralania atuk jing an tho po chuan alung len chu ala re hau lova voicemail a anupui o riat chak hrim hrim chuan anupui phone chu an daila khopui chunga damdoi in pakhat hi run lang vele in virus kai ti hriat tak mai tunge ti po hriat lo mi pakhat hi an ron nor nu ta an phur betlat chung po chuan atal na sat le a nurse pakhat maya tak chuan achil chu ala chak khum zui an soidanin midang pakhatin hepa hi ase ani mela virus kai pa in chila chak nu khan nurse nu kha that lampan lovin ala khu vak mai zui heti la hian Dr. Lucy World Health Organization nuaya thok mek chuan video viral pakhat hi chi takin alo en me ka chungkhat pa ber chu enge chan ti po hriat tur om chung lo hian mi a ang mai hian omin apong tal chiam maya ama boy pui tu te zinga pakhat chu ase zui bok Dr. Lucy chu Venezuela damdoi in pakhata tanga report poimo kakrun thleng chu meetinga analyze tura kau ania hengna nakai te uluk taka endik kan ni hlu po in mihring tena natna kan hriat to zong nen alai in ang hau lo maya engnat na chi nge ni ti hi an la hre thei lova he natna lawom tak mai hi andar chakin United Nations lampang phai chuan emergency level 4 a an puang chho zui tabok Dr. Adana chu cha khailam turin supermarket chunga hian avakal ve a mipui mang ang le chi ai chuan bura rang te chu an lo lei zo do vek maya ala chun then khatela chu dor rok tu pakhathian alo la ruzui dor ne tu pa le Adana chuan chu pa chu an zui ngal reipo kongpuya anin ma chuan ambulance pakhathi aron accident a ambulance nung lampanga tang chuan virus kai zombia changta pakhathi ron chuakin midang te chu aron se zui ngal mi pakhathian chu virus kai pa chu rong kapin khoi mi lo tur le ain kai chon thei thu hi aron soya police ho te po chu ron thleng ve ngalin
silai met puak tu pa chu a silai da thlatur chuan an ron ti ngal ma se man lak ma in virus kai pakhat chuan police pa chu arun zuan vele ngal bok khopui chung chu a boi zui ta nuai mai adana po chuan chulai mun chu a him to lawani ti hre in a motor chunga chuan atla lut ngal arin lok ang che in zombie pakhat chuan a motor chu arun bei zui ngal chat mai motor chu han bekin chulai mun atang chuan a in thiar film zui ta ani a fapa miguel chu phone an tuma ala thei tlat lo an then ompa Johnny hian anupui enai chu mang ang ti hriat tak hian aron pom chuak adana bula chuan anupui chu tuimani in ase thu alo hrila adana le Johnny chuan anai chu rang tak chuan boipui ngalin enai chu ron talin a o te chu aron danglam tana adana chuan muthil na mang chuan alo jackson ngal thuaya reilawa enai po chu amuhil zuita ani miguel pi le pu te chu a han phone le a ma se atlang theitlat lo internet lama chuan virus thar chung chang chu ansar skola mithiam te thu sui dana tangin chu virus chuan rampum pui me chu a fan kwal mek thu le mitin te chu mani in lama tom in thau tur chuan an lo nge na heti la hian Johnny chuan anupui chu ala that thei chuan lo wangin arun roi lu ta an then om nai waya nu pa te po chuan rung ngai tu in an rung kal ve bok doctor adana chuan enai chu han en dik ngalin a ha te chu arun danglam tanani ti chu a hre thei ngal hei ba ka hian amit te chu arun sena adana chu se tum chuan arun bei ta put mai an then om pa chuan ron pui ve ngalin abana chuan enai chuan alo se saka adana le Johnny chuan anai chu lo chel bet ngalin anin chei buina lama chuan dokan kautlanga tak mai hian alu chu tovin ni khorhelvin a zui le ta ani adana chuan an then on pa ban hliam te chu atuam saka radio chu han play in mian khua sika thil mu suan le midang bei tumna an nei ni chuan rang taka khung rang ngal tur le emergency number 911 bepop ngal tura riatiran ni thu hi an lo puang me ka boina chu lian chhotul tulin internet ta chu aron top zuita doctor adana chu a thian pakhat Carlos hian aron bepop lol maya khopui dai fem sipei kema na an tho mek thu hi aron hrila an research nei mek na chuan a thiam na an mamo thu chu run hrilin a coordinate aron thoda chuan local ve tu chuan alo hriat tira khopui chung chu quarantine zone ani to thu le sipei ten thu nei na an le ko mek thu te hrikai reng chu ang ka hlum zel thu te chu alo hrila thudang an soi le ma chuan anin bek pona po chu a top zui le tatlat mai doctor adana chuan a thil hriat ang te chu a thian te chu a han hril ve le chonga chuti lai tak chuan current chu ron thim thutin van chuk sang lama chuan sipei thlona thlok ri vu te chu a hriat thei zui ngal enai din mun chuan thatlam alapan thei chuan lo wangin damdoi in lama roi mai chu an ril ru ka adana puzon pa Angela chuan an then om te chu an re e mei ti in ava endika an kotlaya chuan aloin kap lum reng mai hi alo ni zombia chan lo nan aloin kap alo ni mela in lama ale le nu chuan anupui ti nai te na chuan a thil mu te chu a han hrila ma se an tupa miguel chuan alo hreve reng chu ni in apu chuan rang taka arum lama lut ngal tur le arum kongkhar chu tuma hon long tur chuan a hril zui ngal bok reilo te nuwa chuan an current po chu aron thim vele ta adana te damdoi in pan mek po chu kongpuya kar lo al hlua chuan alo dang tatlat mai ma se kongsira chuan helin engemaw chen hetianga an tlan le nu hian sipei duty na mun hi an vatleng phaya sipei te chuan chulai hmuna chuan mi chen vel an phal lo thu an lo hril an thom vel chu ram hnuaya om mek zombie te chuan lo hria in chulai hmun chu an ron pan zui ngal adana chuan doctor ani thu chu lo hrilin sipei te chuan midang te po chu
kara tanga ron chuak ngal tur chuan an han hrila enai kha zombie a chuan alo chang fel to man chu ni in kara tang chuan aron zuang chuaka chu vele sipai ho chuan enai chu rong kapin an then omtanu pa po chu an kap lum tel pal hlo mai Johnny a chuan anu pui chu lo boy som atum me ka ma se dana chuan ti thei an nei to lo thu le zombie tam takan local thu chu hrilin a motora chuan huai lut zui ngalin rang tak chuan an tlan che zui ngal zombie ho po chu ron thlengin chulai muna duty sipai ho te po chu an se hlum zui ta ani Johnny chuan anu pui te chu engtin nge an om ve tak zelang le ti in adana chu alo zota motor chu ti ding tura han ti in motor atang chuan a chuak zui ngal adana chuan thil ni na dik tak chu han hril ma se Johnny chuan apom thei tlat lo anu pui chu chan chuak nge atum thu hrilin akal zui ngal adana po chu motor chunga chuan lutin Johnny chu alo laknga ka Johnny po chuan a thil ti mek chu thil dikani lo ti hria in reilo tet nuwa chuan motor chunga arun lut vele ta ani Dr. Lucy po chu research an be mek na mun an be sa chun run thlengin Carlos a chuan patient zero an ti mai akai ma saber nia an riat kha alo en tira atuk zieng lama chuan antana le Johnny chuan an jin konga chuan motor tam tak lo chia le khuvung vung mai te mi thil ruk tuma lo boi em mai te ba ka zombie then khat ten mi an lo bei boi mek lai te chu an watong fuwa chanchin thar lama hian an prime minister le minister then khat ten lau thong taka an raman chu san dei thu hi an lo puang me ka chung ko pakhat te hi run lang vele in an in pon lama zombie o mek chu hlawin an lo bi ruwa engemaw chen nuwa chuan zombie pakhat hi ron zuang lutin chung khat pa ber chu aron se zui ngal an fapa Luisa chu tukvera tanga tlan chuakin bike chuan atlan chia a Johnny te thian dunin motor ke an lo thlak mek la hian Luisa chu chak zet mai hian aron tlana kongchin a hriat deuh takin ti in man mo tak chuan adana le Johnny te po chuan an zui ve ngal Luisa chu kong laka lo che sualin zombie ho hian an lo me ka puitu avin alo tlan chi a adana le Johnny chuan an motor chu ti dingin an motora chuan an chuan tir ve ngal man mo tak chuan zombie ho lakatang chuan an tlan che zui le ngala zana ni thleng chuan tlan zelin an petrol po chu an tlan kang thak maya atu kwarun var chuan mun pakhata hian an va chuang chuak nol maya chulai mun chu alo re rui maya chulai muna chuan nasa takin zombie ho an lo che to ni ti chu a hriat reng mai gas station an va thlen phei chuan zombie hian adana le Johnny te chu aron bei ta phut mai Luisa chuan an bul loka police pa ruang bula pistol chula in zombie ho chu alo kap hluma abul nai hotel chunga lo mek te chun lo hre in bang ong tang hian an lo bia silai ron puana mun chu zombie dang te chuan ron pan khomin adana te pathum po chu hotel lama chuan man mo tak chuan an tlan che zui ve bok hotela lo thleng mek hose chuan room kong khar chu lo khanin anu pui chuan zombie ho chu alo chei boi ve boka hose te nu pa chuan an du ni chuan an ve thei thu lo hrilin ma se atuk le lama tui zonga an chuangai thu chu an lo hrila doctor adana chuan an som na chu alom veu rualin afapa Miguela zong tura chuale watangai thu chu alo hril apizon nu ti naite in hirun langin thona lo thlok mek chu afapa Miguela chuan alo thlira heti la hian tukver pon lama tang chuan afapa chu zombie hian arun man phut maya amang chia ra thlak takatang chuan doctor adana chu arun har chuak jok mai heti la hian building chunga chuan thom hi hre in fin fia tur chuan akal chuaka zombie ho hi lo ni in an ron muzui ngal adana chu room pakhata hian tlan lutin an ron zui ngala kongkhar akhar ke ma chuan zombie ho chu ron thleng ngalin an ron hong theitlat mai avanesiamin thirpai bung hi alo hlo mai
จุนมังจวนจอมบิเฮาจูวดลูอินเทียร์ไปมังเวกจวนกงขาร์จูอันลกจุยงาลบกบังฮีชุเชียอินจุตรังจวนฟิมคุรตักจวนอากาลชัวกะมาเซจอมบิชันขัดจวนอันรอนมุเลมันลัดไม่อินจุงละมาจวนลานเชียอินจอมบิเฮาจวนอันรอนจุยงาลบกปะขัดจูเหลาคงคลูอินปะขัดจูอินจุงจังจวนอันนอร์เลียมาจอมบิดังปะขัดจวนรอนเซอตุมไลตักินโอเซฟันูคริสตัลลิจวนอารมกาบลุมาคริสตัลลิจวนมิดังเตเลอัชุงเตอมนาอาเรียโตเลาทูอเลาเรีลฟิมคุรตักจวนอินหน่วยละมาจวนชุกลาอินเอ็งมาเจนนัวจวนอนูเลปาโอเซเตนจวนอันนี้มุทัยเล่าไม่โอเซจวนอัเทียนเตปนิจนี่เตจูรูมปะขตาอันตานทูอเลาเรีลาโนปังปะขัดบิลดิ้งเลละมาตางมูทูเตจูอเลาเรีลาอันตันเลโฮเซจวนอันเทียนเตเลโนปังจูชันจวนริลรูกะอันตันนั้นอัเทียนเตลำอปันเมกไลจวนซอมบี้จวนลงหูอินอรุณจีงาลมาเซอัเทียนเตนัจูอัดเล็งมันเล่าทุงเทียร์จุมจวนซอมบี้ปนละมาจูอันชุนจีงาลโบลุยสเกจูอโลเลียกจูนี่อินอัทยอังจวนอารูเลียกจูอันเสียมเรมสกะโฮเซปอจวนน้องปังตังค่ะเลวัชันชูกินอันนาลำปังอันปันเละเมกลายจวนซอมบี้ปะคัดเทียนอารมณ์หุมันลัดใหม่รังลุตุกจวนน้องปังโลบีรุกนาลามาบกจวนอันตลานเล็ดเลียกงขาร์จูคาร์มันมาเซซอมบี้จวนน่าสตักตะกะหอนตุมาอเบนูจวนลุกคงอินอาเซจุยตาอันนี้โฮเซนุปุยจวนอาปัสสัลเตจุงะทิลแข่งรอนหมูจวนอรุณตลานชัวกะอันนี้ปวดจูอันเสจุยเวเลตาอันนี้คริสตัลลิปวดจูซอมบี้จวนรอนหมูอินอัตลานชีอะรูมปะขัดบิลดิ้งชัวเฮียนอบีรูอะเอ็งโมเจนนัวจวนอรุณตลานชัวกะอันนั้นจวนอัตราอิมติจวนอโลโซตาเฮติไลตักเฮียนอันนุ่งลำปังจังจวนคริสตัลลิจูซอมบี้ปะขัดเฮียนอรุณเสจุยงาลมอเตอร์ชัวจวนตลานลุดเวมาเซซอมบี้เฮาจวนรอนลุคงอินอันเสลุมจุยตาอันนี้เฮมิจานฮิจวนอาตานาเตปทุมปอดจูโฮเทลรูมชัวเฮียนอันลบีรูเรียอตุกเจียงจวนจุไลมุนจังชวกตัวจวนอันนี้บวชเสจุยงาลอาตานาจวนมอเตอร์ปะขตาเป็นโรดฮิโลลาอินเฮติลาเฮียนมิสวมมังรัวลเฮาฮีอันรงกะลามอเตอร์นัวจวนบีรูอินมิริงตูมาอันหมูตากลาวาจวนอันกัลเลียมเวเลไม่บกะเฮมินูเฮียนอันมอเตอร์ดานาลามาจวนเล็ดเลอินอันกัลจุยเวเลตาอันนี้ตีนายจวนอปัสสัลเอ็นเจลจูโดลามาทิลเลยตูราคัลจูอะไรเดาตัววังจวนอโลคลีระเฮติลาเฮียนเอ็นเจลปวดจูมอเตอร์จวนอรุณอินคาร์โฮอะตีนายอินกงคาร์รอนปนตุมจวนเอ็นเจลจวนมีอินอันเสตทูเลกงขาร์จูรอนห้องโตเราตูจวนอลาวตีไรลาวะเอ็นเจลปวดจูเลยอาจวนตูอินนี่ก็คือเราจวนเอาจุยงาลอาปัสสัลเอ็นเจลันกงขาร์ห้องโตเราตูรินติมาเซอาปัสสัลจุดที่เล็ดตะเร่งจูไงตัวอินกงขาร์จูอาห้องจุยตากงจินอันเรียดเราวังจวนจานไรโตตะกาจวนอันเบาตัดลัดไม่มอเตอร์จูติดงินอันเดนจวนอันนาเวลจูคิดหลายตูรินอังคัลชัวกะเฮติลาเฮียนมอเตอร์เองจูรันหมูอินซอมบี้เฮาจูอันรงคัลโคมาจอนี่จวนมอเตอร์กงขาร์จวนซอมบี้ปะขัดจูอาเลาคงคลัวลุยสจวนมอเตอร์จูตินุนตุมินอาเลาเบยเวงาลมาเซเฮติลาเฮียนซอมบี้เทนขัดจวนลุยสจูโลปดเบตินอันเสจุยงาลอันดันจูรอนตลานเลตินอพิสตอลจวนอารมกาปะมาเซสิไลมูปะขัดเจ้าอาเลาอมโตวังอินตีไทยอันไอบิกตะจวงเหลาจอนี่เดจวนปอยติตักจงอินลุยสจูอันตลานสันจุยตาอันนี้เฮตียงาเอ็งมดเช่นอันตลานเชียดนูเฮียนมุนปะขัดที่อันตลานเข่งนนมายาจุตาไล่ที่รอนเองอินอันมานี่รอนเมกตูซอมบี้ตะจูอันรงกับทัลพกมายาจุดตรังจวนสิไปเตฮิรงกัลจูกิน Research Center สิไปเกมจูอันแข่งอันนี้ตีจูอันยังเรทียมาอันนั้นจวนการโลสักเชียนป้าอันนี้ถูจูหันสยินสิไปเฮาจวน
zombie ten an se le se lo en dik sakin an kor zong te chu an hli tir veka chumi nu chuan game lama chuan an ruai ve ta ni chuta chuan mi thiruang te chu an lo ha hluah maya Carlos a chuan hri dar zel tur ve na tan zombie an ti hlum tak te chu an hal ral zel thu alo hril chulai hmuna research be tura rongkal Dr. Lucy nen chuan in mel riat kirna te chu Carlos a chuan lo nei puin Dr. Adana chu mithiam takani thu le an malak na po man son pui the ngei arin thu chu Dr. Lucy chu alo hril ma se Adana chuan afapa azum mek thu le thei ani lo thu chuna lo chang ve thung Carlos a chuan an mek na chu ground zero tanga a hlat lo thu le chua chu thi na nen an reng thu alo hrila ma se heti chung hian Adana chuan chua chu ala tum lui zela Dr. Lucy chuan Adana chu mi hring te tu boi tu virus chu microscope mang chun lo antirin ui a hri kan ti mai rabies atanga ron in siam dang lam mutate ani thu te chu alo hril patient zero document rang te chu Adana chuan han en kualin zombie chan ma hian damdoi lampang thil ati ni ti chu amutel boka Dr. Adana rin dan chuan patient zero hian he damdoi rui hlo ati ma hian ui a hri avei to ni chu ringa khatia damdoi manga a injection chi khan ui a hri chu in siam dang lamin khatiang virus lo taka khan arun in siam ta ni chu aring tlat maya arin dan chu adik nge yam ti en chin na chu an kalpui nga la arin dan chu alo dik chi mai Adana chuan virus kai zong te chu puitling vek ni in no pangan tel mi lawani ti te chu a hrele zela heti la hian an research center veng tu sipai te chuan silai an met puk ta chiam mai le zombie tam tak chu kaplum ma se a ai tam chu an ron pun bel zela mi tam tak phei chu lavin an tlan chia a zombie ho chu dang ne lovin kem chunga chuan an ron lut zui ta bom te chu apuak dur mai le Johnny chu a thian Adana tenen chuan in mukom le to in sipai ho tu pa le sipai pakhat chuan an ni ho chu kem atang chuan an roi chuaka heti la hian Adana le Johnny chuan zombie changta an thian lui sa chu alo tel ve ni ti an mu chuan an khongai hle a atuk zinga chuan kongpui mun pakhata hian an chuang chuak nol maya an zinga sipai pakhat chuan zombie hi mu in alo ti hluma ma se van dui thlak deuh mai in chu zombie chuan alo se man tlat mai midang te din mun hloma da chu du lovin asilai te le aman ruwa te chu da thla in an mani tang chuan lataka chuan atlan chia a Adana chuan Dr. Lucy chu an ho tu te phone tu le puina dil tur chuan alo ti ya ma se Dr. Lucy chuan border zong an khar vek to thu le puina an ron thon arin lo thu chu alo hril Carlos chuan Dr. Lucy thil soi chu adik thu le kaliam ta khan sarkar chuan border zong a khar vek to thu alo soi ve le a e virus lo tak damdoi siam tu hian scientific institution laboratory lama kalle a that tu chu arun soya sipai captain chuan an base danga kalle adu thu arun soi ve thunga an thu chu ai mu thai tlat lo heti la hian Johnny chuan sipaina kalsan tak asilai te kha alo vala ve a Carlos ale sipai captain chu nasataka innial boyin kutte chu ani thlak ta hial maya Johnny chuan sipai captain chu silaya lo tin ve in an boruak chu aso sang le a Carlos chuan sipai captain pa hna chuan virus hridan na dam doi an siam chuk lawani chuan mi hring ven tur anei don chuan lo thu alo hrila Adana po chuan chungte anei vel vem ni ti chuan captain pa chu lo zot ve in beng dai tur chuan alo ti ya atopa chuan captain pa po chu in beng dai in Carlos soi ang chuan institution lampang chu an pan don ta ani Adana chuan Johnny bula chuan afapa zong tura kalala tum thu le ani Johnny chu a thian te lo veng kim tura ti in akal san zui ta ani etianga engamo chen akal nu hian
ammalama chuan ven hi ron dinga ven chu atang chuan nufa hi ron chuakin an tui chu in sak tur chuan an lo tia ma se dana chuan atui hal lo thu chuan a lo chang chumi te nufa chuan ipulai lo hle mai ti in afapa jok chu ven chunga chuan lutin silai hi awala chuak tamaya arong ka ma chuan adana chuan afapa chu akap luma anu thin rim chuan silai chu la in adana chu ka aron tum le a ma se adana chuan anu jok po chu alo kap lum le a an silai te chu la in motor chu en la hian ven hnung lama hian thom hi ron oma ven hnung awa hon chuan motor nei tu te nu pa hi khami te nu fa khan an lo man reng chu ni in adana chuan an phorna te chu phelin kalsan mai chu tuma ma se chumi te nu pa chuan an kalna lama local ve turati in ani po chuan azui ve ta ani engamo chen an tlan nu chuan a hmeichhia jok chu rondam lavin a chu aron nuam lo tatlat mai engamo chen anin endik nu chuan nawalo pai hi alo niya hetia anin boi puila hian zombie hi rongkal thutin chumi te nu pa chu an ron se le tatlat mai lo thei lovin chumi te nu pa le an mani se tu zombie te chu andana chuan arong kap hluma motor chu ti nunan tuma ma se anung thei tatlat lo heti ta hian zombie rual ho chu rongkal le in ramhnui lama chuan atlan chia a heti la hian jani te chuan na motor po chu lo chia in ke chuan an kal le nga la zombie ho chuan ron umin nasa tak chuan an tlan chia a an kalna tur hmun an thleng trep to tia hian an silai mu te chu a zo tatlat mai captain pa chuan zombie ho chu alo chei boi tur thu le an ni ho chu man mo taka research center lama kalngal tur chuan alo tia zombie ho chuan captain pa chu ron boi in a grenade mang chuan alo thi chila Johnny te pathum po chuan an tumram chu an thleng don ta ma se Carlos chu stepa chuan atul sual pal ta hlau maya zombie ho chuan ron nang chinin an ti hlum zui ta ani Johnny le Lucy te po chu kongkhar an lo kal tlat awang chuan an lut theilo duty pa ne na chuan World Health Organization atanga rong kalan ni thu te chu an thrila zombie hovin an ron nang chin man trap tia chuan ven tu pa chuan alo lu tir mana ato pa chuan atana po chuan apuzon pa te in chu awathleng ve ta a hlau thon ange yin zombie chuan an lo chang towa apuzon pa anjala chuan se tumin kongkhar chung lamatang chuan aron baya hre tak chung chuan apuzon pa chu aka phlum zui ta ani in chung avalu chuan apizon nu ti nai po chu alo thi fel der to film khur tak chung chuan room pakhat kongkhar hi an tlo honga chuta chuan afapa miguel chu alo muwa ani masalama an lo se to na hi alo omkul mai bok andana chuan engkim a that vek tur thu han hrilin chulai hmuna tang chuan apuzon ta motor chuan anin khal chuak zui ta ani hetia zana an tlan mek la hian an hmalam pangatang hian meche pakhat hian an tran puina chu aron dila an ding fel chi tia hian kongsira ruang ni om tak lo let te chu ron tho chuakin an thanga an okani ti chu a hrethiam ngal miguel kuta se na hnu ma a omani ti aron hmu phai chuan arong kap zui ngala ma se miguel ka fu lovin adana jok chu arong kap fuwa miguel chu meche pani hian motora tang chuan an ron hnuk chuaka ni korhelova a om ma hrethian motor pakhat hi ron tlanin amminga an kauri hi ala hrethei voya an har chuale chuan damdoi ina hian alo mureng towa scientist te chuan no pang kumsom noi lampang te chu virus lakatanga an him thu an lo mu chuaka miguel thisen ngei po chu damdoi siam chuana na lo mangin virus vaccine po chu ramchunga chuan arang thei ang bera semdar ngal ni in zoi muangin ramchung po chuan zi lampang chu apan chho ve zela adana chuan anu puidam laya alo tiam to zin chua pui chu lakhe rengin afapa miguel chu ruin
jin chuak turin airport lampang hi an lo pan du na mi tam tak chuan an ram Venezuela suwa san tumin border lampang hi an lo pan me ka an ram chunga virus lo taka lena wangin ram dang ta chuan an lo lom lutuk lova an ram chunga lutir phal takang mo atop ta